Portugal in Spain an hne lova Argentina in Spain an hne lo boka ma se tunge Spain laka khel thazok achan chu Spain hi FIFA World Cup 2026 World Champions ani to ni chu wang chuanin champion te laka khel thazok le khel thalo zok atang hianin tu team nge tha tu team nge thalo zok Cristiano Ronaldo sui te team nge thazok a thalo zok nge Lionel Messi te team thazok nge thalo zok he video tang hianin and react down ani he video chu ka siam lawang ka ti amaro chu why not oh这把这里感谢忙阿玛萨贝拉昨天hey parameter sang ka de nga hela panga hianin Spain versus Argentina chuan hela panga hanin Portugal versus Spain to da amma saber kanin ti te phatanga shots on goal mo Spain laka hianin Argentina hian goal zone voi khat ma an pet lawani 0 chuan Portugal te hianin shots on goal voi thum an nei Spain laka goal zone hian voi thum an pet chu wang chuanin heta tanga thil kan hriat thei chu Portugal te hian Argentina ai hian Spain an he theina chance kha asang zok heta tang po hian achan chu at least goal zone a voi thum an pet Portugal te hian at least voi thum an pet Argentina zone 0 anile an pet a shim hi shots a shim hin entaila Argentina hianin voi thum an pet ani mo voi thum an pet ani zon Portugal lampang hianin voi som an pet thung Argentina ina goal an attempt late ni Portugal hianin an attempt theiani chu wang chuanin Spain defense hianin Portugal te attack hi Argentina te attack ai chuanin adang hne lo zok ti hi heta tang hianin a chiang le ani mo shots on goal le shots kan en to tuna tuan pathumna poi moltuk possession hi Spain game poi mo lutuk achan chu Spain hianin an possession game mang hianin defense te pol hang khel veka an press hi an na thei rem box ya ni zan te po khanin Argentina an midfield te khan engman ti theilo chance pon siam theilo ball an dong chi ti khanin Spain khan van nor nga zela chuan a position hin en leila Portugal hianin 44% position an nei ani chuan Argentina in 32% position an nei ani heta tang po hianin a chiang ani an hne lo ve Argentina le Portugal te hian Spain an hne lo ve amaro chu Portugal te hi Spain laka hianin an khel theizok ti hi heta tang po hianin a chiang ani 44% loi mai position an neya Spain hianin hemi position game a hianin Argentina te hi an hnuk lu chiang hle ti a chianga mo amaro chu Portugal te hian an hi chuanin Portugal te hi chu an khel theizok Spain laka hian le khami kha first 3 parameters tu ni ta ni ti zo adol le false kan en lenga false chu ni na hril thui lu tuk lo chakle chaklo zok amaro chu team na fair nge fair lo te chuanin game atang nge tang lo te ti kha a hriat theia false atang hianin Argentina te lampang hianin false somni palian nei voi somni palila an fall ani Portugal lampang hian voi kwa an fall thung Portugal le Spain a hianin Spain te hi an fall ngun zoka voi som pathum an fall la Portugal ai hianin voilin an fall ngun ti na ani voilin an fall tam zok ti na ni chuan Spain le Argentina hianin Spain ai hianin Argentina te hian falls an nga vele thung ani Spain ai hian Argentina in voi thum fall ngun zok ti na ni an fall tam zok ti na ni chuan chuanin falls atanga han en hi chuanin Portugal te lampang hi an khel fair ve viau mai ti kha hriat theia chuanin adang le chuanin Argentina le Spain te hi chu World Cup final ania game atanga chuwang chuanin false po atam hi chu kan pomangai a game a fair lo tina lampang ni lawin game atang ema chuwang chuan false po atam chuan Portugal le Spain game atang lo tina aniem ni san chuang lo amaro chu false ki chu atlema player te an emotional over lawa mo an frustrate over lawa kha ani thei ka interpret thiam da ania chuan yellow card Portugal lampang hian in yellow card pahni an hmuwa Argentina in yellow card panga
a fall rough zok like dirty play tin sa ang chi zok chu ani yellow card mu atang hianin a hriat le vele viawa chuanin Spain lampang hianin Argentina tin in tum hianin yellow card engman mulowa chuanin Portugal te nena anin tum hian yellow card pakhat an hmu boka chuan red card hian en le taila Argentina hianin red card pakhat an hmuwa Portugal le Spain in tuma chuanin red card engma umlova kha kan ron tilang le a chuanin offside a hianin Portugal hi voi ni tum hian offside a Argentina tum khat chuan corner kick hi corner kick apoimo hemi hi mo corner kick Argentina hianin pali an neya Portugal hianin pathum an nei ani chu wang chuanin he thilina ati ran chian tir chu corner kick hi chu Argentina hianin an hlo chuak tamjok Portugal ai hian a chiang reng chuanin atopi poimo le ta ani he hianin he ta hianin soitur tam le don khop mai atopa hian mo saves a hianin Argentina keeper hian voisom pakhat lai mai safe ani mo Spain goalkeeper hianin voi te khat ma a safe lawani hi enge omzia kan ti chuanin Argentina hian voi engza ma etem lawa goal zona goalkeeper safe lakin voi khat ma an pet lo tina ni hei chu a chiang khop mai chuanin Portugal le Spain a hian Spain goalkeeper hianin voi khat a safe chuan Portugal lampang hianin voi nga an safe bok ani hei hi en hiamaya a chan chu heta hian an total shots atang hian total shots atang hian han entaila Spain in voisom hi an etema chu mizinga voisom pakhat chu Martinez a hian elo safe ta ani Spain ina an etem zong 50% chuang hret hi Martinez a hian in alo safe ta ani khami Martinez ai a khel tha kan ti rol khan Spain ina Argentina an norbe zia tilang chiang tu chu safe tam lam hi ani shots pialama hian chuan Portugal le Spain han en le taila Portugal le Spain in tum khan Spain in voisom panga an etema khanin Portugal keeperin voinga a safe ani Portugal keeperin a voinga a safe a percentage ang zong chuanin maybe it's around 35 to 40% vel Spain in a etem zong kha keeperin alo safe ani a omzia chu Spain hin Portugal chu an nor bet ve tho amaro chu Argentina ang em hi chuanin an nor bet lo ani hi chu a chiang ani achan chu Portugal hianin voisom an shot ve Spain laka hian chuanin shots on goal hi voithum a ombok ani Portugal tan chuan possession 44% ani line Argentina hian 32% ania tatang hianin enge thil chiang deuh in hriat comment section a hanin ron comment ro achan chu Spain hi world champion ani tu na hian chuan world champion laka hian two team zok nge khel tha zok Portugal nge Argentina statistics kan mu theile ami a game shim ma chang chuanin hei header te chuanin position in chu sakte hang zong te passing zong te khatiang han en kha chuan mo a parameters tam tak han en kha chuan zep rual win Portugal hi an khel tha zok ani Argentina ai hian mo ka soitum chuin tha thia mai em enge ka soitum nia in comment section hanin ron comment ro Portugal hi Argentina ai hianin an thazok ka ti chuang lo amaro chu world champion laka hian Portugal te hi Argentina ai hianin an khel thazok tlat lai hi hei taka hi ni ka soitum chu hei hi enge omzia round of 16 a Portugal de chun tladei to round of 16 a Cristiano Ronaldo po tap puro ni mo an tladei to amaro chu Argentina te hi final a ti khop na sa hianin Spain an hne lava final la ve meu CTM ma han chak lo kha chu mo final khel phu ve amaro chu final khel phu ve tianga ti tak maya han chak lo kha zona lian tak khai ma ha zonin kan nei ta ni chu wang chuanin enge in ngai dan Portugal chu round of 16 an thatawa amaro chu Spain amaro chu Argentina hi chu final tian an khela Spain an hne lo ni amaro chu Portugal te an khel that zok la chi chuan Spain laka hian Argentina te ai hian mo enge omzi ni ta kha nia mo Portugal te hi team thazok an ni mai em amaro chu
Portugal te hi team thazok an ni ti donila Argentina te hian in final an theng boxi mo khami argument da kharon omle ta chi ani helai hian aba ka khachu nangma ni khuta kha daang enge in ngai dan enge in mu dan Spain an tum ve Ronaldo le Messi te hian Spain an tum ve tu team nge khel thazok Spain la ka hian ni chuanin tu team nge thazok Spain la ka hian aha mo aba kha chu nangma ni comment section a lo comment nula aba kha chu ka soi thui lawang ka ti jong kha tu tu mata na ka siam theini ka siam lawang ka ti hemi video hi ama ro chu ka siam cha ke ta mo siam ta ni video lai mu le video le ka mu le chem ta ni